Vawiina kan en ho tur chu Ludi channel, Ludi Chachai Official tih a mi a ni dawn a. Mizo rama pianphunga rual ban lo hrang hrang ten eng harsatna nge an tawh a, eng buaina nge an tawh tih te video lak khawm a ni a, chu chu kan react dawn a, kan thlir ho dawn a ni a. Tin Ludi channel hi lo va subscribe vek ula ka duh a chhan chu amah hi pianphunga rual ban lo zingah mitdel mit khaw hmu thei lo a ni a, chuti chung chuan a thil tih theih chi hrang hrang ah keini mit khaw hmu thei zawh aia tih theih tam zawk a nei emaw tih tur khawp hialin eh a bawn a, tin lehkha thiamna lamah pawh thiamna sang tak mai a ni a, ah chuvang chuanin lo va en ve ula lo va subscribe vek ula a video te in lo en thin dawn nia. Chibai ule, tun tum kan video tur hi a pawimawhin a serious em em mai a, kan ram chhunga pianphunga rual ban lo te hian eng ang harsatna nge an lo tawh a, eng ang dinhmunah nge an lo din a, ah eng nge an mamawh em em tih te anmahni ngeiin an sawina video clip ka rawn play dawn a, ah anmahni ngei va kal chilh a a va kawm velah hi duhthusam a ni a, amaherawhchu a remchang lo em mai a, ah anmahni zawk hianin thahnem ngai leh phur takin he an video te min rawn thawn a. Ah ka ngaihluin ka lawm tak zet a tin ah chutih rual chuanin ah rual pianphung rual ban lo te zingah vei rilrua vei tam tak nei sawi chak em em an chhe vel ami te an ven thawn avanga sawi ngam lo tam tak an awm tih hi thlir tute min hriat sak ula ka duh a. Ka hming chu Lalbuatsaii ni a, Maubawk Aizawl a awm ka ni a. Ruhsehpui natna avangin wheelchair ah kum 20 chuang hun ka hmang tawh a. Tichuan a chang chuan ka dinhmun te, harsa ka tih chang te, hrehawm ka tih chang te, ka beidawn rum rum chang te tam tak a awm thin a. Mahse tunah chuan Pathianin min dah nei ka tana tawk a ni tih hriain ka dinhmunah lungawina nun ka nei tawh a. Tihian inchhungah ka tih theih tawk, ka phak ang tawk te tiin ka hun ka pe. I duh duh a kal a, ei a in thei a thawk thei te. Kan vela tanpui ngai zawkte tanpui tur atan an tan vantirh ko in ni thei a ni. Tichuan nang pawh tu pawh he video lo en apiang te midangte tanpuia malsawmtu ni turin duhsakna ka hlan tak meuh ka ngen tak meuh meuh chu a ni. Video hi ka skip zeuh zeuh a ka ti tawp zeuh zeuh a kha ka mi lo hriat sak dawn nia. Wheelchair ah hian ka ke zai avangin 2020 khan Ni hnih vel bawr ka lo awm ve tawh a, a buaithlak khawp mai a, supporter kan mamawh nghal a, min nawrtu kan mamawh nghal phawt mai a ni. Che sawn tur pawn duhna ang tak taka kal tur phei chuan hmun leh hmunah te chuan a chet theih mai thei a, thil han ti tak tak ve tur leh hmun danga han kal han kal tur phei chuan mi hmai mi khan hmai zahawm nghal em em mai a ni. Min han nawr teh han tih ringawt mai te pawh kha an hmai zahawm nghal em em mai a, chuvang chuanin an dinhmun tur hi a hrehawm dawn kan rin phak bak hian a hrehawm in ka ring a tin kan sawi tel duh chu eh Mister Wheelchair a kan tih thin kan thianpa te pawh hei te pawn ah tawngkam eng emaw dengkhawng tak tak te an mahni hetah a mimal ang te pawn hemi an channel mai ni loh ah pawh hian a hmun leh hmun ah ngei ngei te pawh tawngkam na tak tak eh huat thla la tak tak rilru tina vawng vawng thei tur hi an tawng fo a ni hei hi Mizo society ah hian Mizo society chauh pawh a ni lo maithei a ni. Khawvel bi changkang zawk an tih te pawhin a thleng teuh in a rinawm a, ih hei hi chu kei ka tih ngam miah loh thil a nia rual ban lo te an rual ban lohna hmang a kan naupan lai te khan hetiang an rual ban lohna hmang a han chhaihnawm nah sak sak hi an tawk thin a an eng emaw dik loh lai avang te hei hi kei ka ngam ngai miah lo a ni ka hlau a ni dik tak chuan ih ka hlau thin khatiang a va tih kha ka ngam lo. Chuan chu ka chunga let veng tih ka hlau thin. Ih, kan naupan lai thawnthu kan ngaihthlak thin te, kan zir thin vang te pawh a ni maithei. Ka lo ṭim uaih thin a ni mi an han ti pawh hian. Ih, chuvangin hei hi piansual leh phar char in tlai luat a nei lo an tih hi a dik zia hmutu tam tak kan awm tawh a, a thleng mawlh mawlh a, enge kan hma lam hunah thleng thei, enge kan hma lam hunah thleng dawn tih hi tuman kan hre rawk lo. Chuvang chuanin tute mah hi han hmu chit a, hetianga han endawng ngawt thei hi kan ni lo tih hi. Kan hriat a pawimawh khawp in ka hria, kei chuan ka hlau hrim hrim a ni hetiang a mi an enge an rual ban lohna lai anga lo va tih ngat phei hi chu. Kaia ka ni a hei totally blind tih lah a mu thei lo mu thei lo tawp hi ka ni ta ah vawiinah enge ah kan vantlang kalkawng te leh hei kan building Zawng zawng te hi hei mahni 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 chauh chuan stick nen hian a vei vah vei vei vah tih lah hei kal vel hi a buaithlak em em a hei a thei lo. Kulhual a ni chu maw? Chu vang chuan ka vei em em pakhat chu hei vantlang kalkawng zawng zawng te leh building te hi hei hruaitu tih lah stick nen keimah mahni chauh a duh duhna a kalna theih duh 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 duhna hmuna kalna kal. Video hi ka play full lo a duh chuan khami Lodi channel ah khan in lo va en ang a video thui tak a nia thil tam tak te pawh an sawi a. He video hianin anmahni hianin an duh ang pawh hi an sawi chhuak tha ngam chiah lo deuh reuh a, a chhan chu mi in a Mizoramah chuan buaithlak thin a, an duh ang te an ngaihmawh zawng te an sawi chhuak tha ngam lo ni te pawh a hriat a an tawngkam atang te tin ah a hnu leh an tawngkam atang te pawh kan Mizoram kawngpui bik takin Aizawl hi han chhut ta ila kan footpath te hetiang ho te hi Eh a friendly lo a ni hemi enge mit khaw hmu thei lo tan chuan eh a hman tlak lutuk lem lo a ni tihian a kal vang vang a then chu parking ah te va tawp leh chawt mai a inzeh chhuah leh ngar ngar ngai ang chi te nia tin a thenah step te a lo awm thut a khuar te mi in an garage luhna tura an lo tih awng te tiang khan rah palh rah sual palh theih tam tak kha a awm a hei ah a ban vawnna vuan a kal par par theih ang mai kha a ni ve thin lo a ni. Kan ramah chuan car ah te electric ban te lo awm a tiang a eh a friendly lo tin office hrang hrang te pawh han kal kual ila mi office sorkar office te ah hmun hrang hrang ah kal theih loh wheelchair tana kal theih loh tin mitdel te tana kal harsa tur ang chi rem leh rem lo design mumal lo eh mi ramah chuan an ti thin a hetiang rual ban lo te tan hian engkim engkim an tih ve theih nan hian awlsam zawkna hian siam vek thin a ni. Hei kan ramah chuan ngaih pawimawh a la hlawh lo a, a la hlawh tawk lo a, eh tun hma ai chuan tunah chuan ngaih pawimawh chu hlawh lutuk mahse eh voice an voice te la ring lo a tin au chhuah pui tu te hi an nei tha lo nge ni dawn a ni. Chuvang chuanin hei hi kan ngaihtuah thar ve deuh chu a ngai ta niin a hriat a ni. Hming chu Ziala Remsangi ni a, Maubawk Bethel vengah kan cheng mek a ni. Wheelchair ka hmanna hi kumkua a ni tawh a, spinal cord chhiat vanga wheelchair hmang ka ni a, ih. Wheelchair hmang hi Mizoramah hian kan lo awm ve nual a, pawl ang hial pawh kan ding a, kei pawn hmelhriat te pawh ka nei ve nual a, harsatna hrang hrang hi kan tawk a, sawrkharah leh mimir ih ah pawh hianin ih a tlangpui hianin phek en leh en liam hi kan tawk a, kan khawsakna kan chet velna a harsa em em a, sawrkhar pawh hianin kan lamah hianin bank te hi lo chhi ve deuh se a duhawm khawp mai a, ih sawrkhar building hrang hrang te office te. Ih khang ang te pawh kha wheel chair ih hmang ten awlsam taka an an chet ve theih nan an kal ve theih nan nasa leh zual zawkin ruahmanna hi siam se a duhawm khawp mai a, chu mai bakah biakin leh school leh hall hrang hrang te ih khatiangah te khanin ih wheel chair ih hmang te tana ruahmanna siam tam tak hi an awm tawh a, tam tak ih la siam loh pawh an awm a, ih chuvang chuanin hengah hianin kan beng kan tih var a. Ih ruahmanna hi kan siam hi a pawimawh em em a, tu chungah pawh thleng thei a nia, keini pawh wheelchair ah hianin kan hun kan hmang ang tih kan hre ngai bik lo va, mahse minute rei lo te ah wheelchair ah kan hun kan hman chu a lo ngai chu a ni mai a, ih chuvang chuan tu chhungkua pawh thleng thei a nih vangin sik ila ih vit vak vak pawh ni ila chemte pawn vit pawh ni ila engmah hre lo ih ih thil sa te pawh ka dah a ka malpui pawh ka tih kan phah tawh a engmah sa kha A lo hre si lo ka lo theihnghilh a, tiang ka dah a, ka chawhmeh siam tikhanin ka malpui pawh ka ti kang vak tawh a, ih tiang kha a nia mahse a chhungrilah hian nerve hi a na em em a, a khawng em em a tihian a sa hum hum a, ih khatiang khan a awm ta, a na chhuakna hi mithiam te pawhin an la hmu chhuak lo va, engmah hian a chhuak a chhuak lo va, a hreawm em em a hei hi chu bera chu ih buaina pakhat hi a nia. Ih, chuvang chuanin hetia kan na chung chung pawh khanin kan awm mai mai pawh khan kan na tho bawk si a, chuvang chuan ih rilru tlemah a lo pen ve thei nan te khan eng emaw tal kan va tia kan ngaihtuah te kha a pawimawh a, tunah mahni thisen zawm khatiang te pawn an lo enkawl that peih lo te mahni nupui pasal khatiang te khan An enkawl that loh bual pawh an lo bual mang ngai loh khatiang khawp te kha an lo awm a, khang te kha ih thil tha lo tak mai nia ih mihring kan ni ve a, ih kan rilru a pangngai a kan taksa che thei lo mahse bual fai te pawh kan mamawh ve a, chuvang chuanin khang ang thleng khan a enkawl tu te kha ih in inpek tak zet kha a ngai a ni tih. Chibai ule, kei hi visually impaired ka ni a, chuanin ka pianpui a ni lova, Sanghnih 12 kum tawp lampangah khanin thluak TB vangin ka dam lo vak mai a, tah khanin ka optic nerve pahnih hi a ro a, khata tang khanin khua ka hmu thei ta lo a ni. Chuan blind school a awm a ni tih kha kan han hre ve ta a, chuanin tah khanin blind school ah chuanin treatment la chung khanin ka lut chho ve ta ruai a. Tah chuan class one ah ka han thu leh phawt a, a chhan chu mitdel hawrawp braille kha ka thiam ve ngei ngei a ngai a. Chuanin ka pawl te ka han sawn chho ve zel a, vawiinah chuanin BA fifth semester Hriangbana College ah sawn ka zir ve mek a ni. Blind stick hi sorkarin mitdel te kan himna tura min siam sak a ni a, chuan kha kha kan han keng ve a, hei thil mak thlir khanin min lo thlir a, zawhna mak sak pui pui te kan tana chhan nuam lo tur chhan ngei ngei ngai si. Khatiang ang zawhna te kha min zawt nasa thin em em a, khatiang ang ka tawn chang phei kha chuanin ka rilru hi a na thei lutuk a, hrehawm ka ti tawp a. A tawi zawngin sawi ta ila, khatia class ten te kan pass chhoh ve takah khanin ih keimahah pawh hei phurna nasa tak kha ka nei ve ta a, ka nun Khami hrehawm ka tih thin deuh deuh te pawh kha hei mitdel kha chu hrehawm ka la ti tho a mahse ah zirna lamah khatia hlawhtlinna maw rahbi hmasa ber kan rah ve takah kha chuanin keimah khanin beiseina eng te pawh ka nei ve thei ta a. Chuan ka sawi leh duh chu hei ka ngai pawimawh em em a, hei mi tam tak hianin min zawt thin a, mitdel kan nih vang hianin kan zirlai te hi keimahni zir tur bik A hranpa a syllabus duan hi a awm a, awl deuh bikin kan zir emaw hi an ti thin a, mahse syllabus hi mitdel zir tur bik a hranpa in a awm lo va, MBSC syllabus hi class one to ten in an ring ve a, chuan keini pawn hei college ah hianin mit var ho zir ang chiah chiah kha kan zir ve a ni. A tawp berah chuanin hei ka mit that loh avang hianin inchhung chet velah te leh ka chet velna hrim hrimah hianin harsatna ka nei lo va. Chuvang chuanin Mizo mipuite hianin ka disability ai chuan ka capability hi min thlir sak ula tih ka duh ber a ni. Tuna a tawpa thil sawi teh kha enge ka theih loh, ka theih loh, ka thil tih theih lohna lam ai chuan ka thil tih theih lam tih min hriat sak ula a tih kha tha ka ti khawp mai a. Nia, tam tak hi chu mi pangai kan tih hemi fu ke kim, mit meng tha pangai, beng hriatna tha pangai heng ho aia Enge thluak tha leh tangkai chhungkaw tan te khawtlang tan te pawh tangkai zawk tam tak an awm a ni. Ih engkim nei pangngai vek si a lak tlak loh deuh deuh te pawh kan awm ve leh tho a, chungai chuan an tangkai fe zawk hi tam tak an awm a tin entawn tlak tam tak an awm a tin eh engkim hian ti ve thei deuh vek a ni a bik takin mitdel te a hma chuan keipawn hetiang hi ka lo ngaihtuah pha ngai miah lo a engmah ti thei lo turin ka lo ngai thin a. Eh mahse a lo ni miah lo a han belh chian a han thlir chuan eh an lo ti thei em em mai a thil hi an ti thei lutuk a an powerful ka ti kei chu mit khaw hmu miah lo khan engkim an kut hmang ten engkim rawngbawl leh thil chi hrang hrang an ti thei vek mai a ni a ropui ka ti a chu chu kan hriat thar pawh hi pawimawh khawp mai tam takin an sual vang pawh a ni bik lo ang kan hriat loh vang a ni ang eh hei hi hetianga engmah ti thei lo. A pangai lo leh thil engkima ngaihna thiam ngai leh chhawmdawl ngai lutuk bik ang kha an ni bik lo tih hi kan hriat thar a pawimawh khawp mai. Keini mi pangai tam tak te aia lak tlak zawk leh thil ti thei zawk ropui zawk hi an tam lutuk. Hei hi inzirtir kan ngai nasa thar viauin ka hria. Tunlai naupang te leh thangthar zawk te chuan An rawn hriat chhoh ve zel pawh beisei awm khawp mai. Chebei ule, kei hi Lalnunthara Zonuam ka ni a, spinal cord injury kan ni a, wheelchair ah hun tam zawk hmang tur kan ni a, Mizoram ah hianin kan harsatna hi tam tak a awm ve a, office dawr chungchangah te hianin dan awm sa tam tak nei mah ila heng kan dan neih sa hi ah a dan neitute leh a dang lek kawhtu ten min la hman sak tam lo va, an hria a dan chu awm sa an ti a marawh chu dan an hman a dan ang khanin thil min tih sak loh chuan awmzia pakhat mah awm thei lo va tihian a nihna takah chuan kan tuar tlek tlek mai a ni. Beisei chu kan nei ve thin a, amaherawhchu kan voice hi a ring tak tak zo lo va, engpawh ni se sawrkar lo la piang tur te leh mipui mimir te pawn. Min hriat sak ula, dam chhung deuh thaw a, a then chu na tawh tur kan ni a, he na hi tawrh a ni a, chuvangin wheelchair a kan kal theihna tur hian biakin te pawh a then chu kei ngei pawn ti deuh hian wheelchair luh theih han ti deuh a kan ti a, amaherawhchu an kohhran ah te khatiang ang chi wheelchair in nawr luh ngai an la awm lo aniang chu. An ti tlat lo va, ka bei te pawh an ti dawng thin. Marawh chu a hun a lo la thleng lo nge niang tiin keini tawngkam teh meuh mai hi a tlang zo lo thin a. Chuvang chuanin khatiang ang kha min ngaihtuah that sak zel tur hian kan duh cheu a. Tichuan mipui mimirah rual ban lo te an enkawl dan leh min ngaihdan pawh hi a la dik chiah lo va, a bik takin spinal cord ho hi chu rilru lampang buai lo kan ti deuh deuh tlangpui a, tah chuan kan disable na kan kal theih lohna wheelchair kan kalna te ang chi ah hi chuanin engtin nge min lo puihbawm te hi an chak a ni. Marawh chu tlem chuan mi thinhrikna leh mi entleu deuhna hi chu mitah hi chuan a lang fo thin a, keini pawn kan hmu thiam a. Awle, a hmasain kei hi piantir atanga mittel engmah hmu thei lo ka ni a. Keimah ka tawn ngei atang pawn ih WhatsApp lamah hianin timain social media te pawh kan khawih thei vek a, phone ah te pawh hianin engtin nge an khawih thei tih chuan khami a tawk bek hmang khanin thil kha ah kan lo ti ve zung zung thei a ni, kan lo khawih ve zung zung thei a. Keimah tawn atang khanin ih entir nan WhatsApp ah or Facebook, IG tih ang velah te pawh ni se ah kan mit a del tih hma chuanin tih an hriat hma chuanin mi an duh ve lutuk ta a ni. A hnuah khanin mitdel kan ni tih an hriat khanin e ih tiang hi in ni mai si a, chuvang chuanin thian angah in en mai ang aw tih te khatiang vel te kha a lo awm thin a, chuvang chuanin ih thil kan ti thei lo tawp turah khan an ngai tawp a ni, che thei lo leh khawiah mah kal thei lo turah hian mi an ngai a, mahse he ngaihdan hi paihthlak leh ih kan ih. Kan vawm boh hi a hun tawh tak zet i mitdel te chungchangah rualban lo te chungchangah engkimah hianin awareness campaign kan neih that hi a ngai a, awareness campaign kan neih that loh chuan thingtlang kilkhawr zawk ten mitdel te treat dan tur an hre lo a, mi ang lo biakin an bia a, an bawl thin a, i hna i ah duhsak an ni lo ta ni i. An duhsak zawk a chu low vision te an ni ta ni. Low vision te chu an hmu thei, dawr te pawh an la nghak thei, scooty te pawh thenkhat chuan an khalh thei maw? Mahni a engtik nge an thlan pa pawh kha ih hmu thei lutuk tak mai a duh chuan scooty pawh khalh thei a ni. Ih mahse khatiang zawng zawng te kha blindness totally blind ho chuan kan tih theih loh a nia. Chuvang chuanin ih. Kan tih theih loh vang khan ah disable ro ro ah pawh aw tun ang lai chuan differently able kan ti tawh ta ih mitdel te hi kan thian te ni kan ti tawh ta ni ih chuvang chuanin mitdel te hi te hi duhsak awm tak hi an nih laiin a hmu thei zawk leh a thil ti thei zawk kha duhsak bik an ni tlat ta ni chuvang. Awle sawi tawng khan a video kha kar lak lawk an cut zeuh zeuh a a full a en duh kha chuan a va en theih dawn a. Chuan hei tuna an rawn sawi pahnih kha a pawimawh khawpin ka hria a, an hunung zawka nula in a rawn sawi kha eng nge Facebook ah te WhatsApp ah te an inbia a tikhan beiseina an han siam ve uk a mahse an mit tha lo mit khaw hmu lo an ni tih an hriat khan hnar an ni leh mai thin eh nia lehlam zawngah chuan a titu te pawh an demawm em em ka ti lo a mahse a lo dawng zawngtu tan chuan a nat dan tur kha eh inngaihhniam vawng vawng theihna kha a awm ve leh. zel bawk a, a chu a enge kan rilru ah theuh midang mi rilru in ang lo mihring in ang lo theuh kan ni a ngaihzawn ngaihzawng zun dan chungchang ah te pawh ah enge an mahni va hre chiang ngawt lo a va duh ngawt ang chi te kha tih kha kan awm thin a chuvang chuan kan duh tur te kan duh loh tur te chu an dinhmun te eng nge an nih tih te hre chiang ila chu chuan rilru kan tih en a lo deuh hlek ang em aw tih te ka rilru a lo lang a tin ah chutiang bawkin wheelchair lampang pawh kha. A hma pawn kan sawi tawh a biakin leh khatiang angah khan eh friendly lo kan ti tawh kan Aizawl khawpui te pawh kan Mizoram khua hrim hrimah hianin an tana harsatna thlen theitu tam tak Mi tih ang an tih ve theih maina tura remchang han siam sak hi kan la ti nasa lo ni. E tun video hian tam takin kei pawn ka rilru min ka lo ngaihtuah phak ngai miah lo min ngaihtuah tir a, chuvangin hemi ah lo thlir a lo ngaithla tute chuan ngaihtuahna thar seng ila e an harsatna tawh hrang hrang te hetiang hi tawng ve thei vek kan ni kan fate kan pu te kan u te kan pa te eh keimahni ngei pawn tawng thei kan ni. Chuvang chuan hei hi kan zavai tan a ni tih kan hriat a, an tana remchang kan siam sak kan uar deuh deuh hi a tha khawp mai tin hna chungchangah pawh ka hi ka hre thui vak lo a ka hre zau vak lo a sorkar ah hian eh notification ah te pawh disability tan eh quota reservation a awm thin a heng te pawh a tuna an rawn sawi ang khan khang te an rilru natna eng emaw tam tak te pawh a lo awm ve thin a nih hmel a eh hei te pawh ngun zawk a kan ngaihtuah chian chu ngai khawp in ka hria hrehawm tak an mahni hrehawm tak tuar an nih tawh lai a. An hrehawmna belh chhah thei tur rilru na ti tina thei tu tur thil hrang hrang hi chu kan pumpelh tir theih hi a tha ka ti khawp mai. Chibai ule, ka hming chu Kelal Rinnunga a ni a, tunah hian spinal cord chhi avangin kum nga zet mai chu wheelchair ah hun ka hmang ve ta a. Tun dinhmunah hian Spinal Cord Injured and Person Living with Wheelchair Society of Mizoram ah hian committee member ni lai mek ka ni. Kum 2018 khan vanduai palin ka spinal cord a chhia, chuvang chuan wheelchair ah ti hian hun ka lo hmang ta a. Mizo upain piansual leh phar charin tlai luat a nei lo a tih ang chiah khan A puitlin tawh hnuah ti hian ka zeng ta thut mai a nia. Hei hi tute pawhin kan tawh theih vek a nia. Thlirtute pawh a mi pangai kal pangai a kal thei pawh ni mah la, vanduaiin lo thu palh la, a i ringtute pawh kha i lo sawh tliak palh thei a, chetsual palh theih vek a ni tih hi a hre a chiang em em mai a. Chuvang chuan India sorkar pawhin hetiang vanduaina tawk ta te hamthatna tur hianin a dan puitling tak a lo pass tawh a. RPWD Act, Right of Persons with Disabilities Act 2016 kha a lo duh chhiak tawh a. Chumi chu a hmaa kan Act 1995 a an pass uluk taka an ennawn hnua an pass leh a ni. Chu chu kum December ni 28 kum 2016 khan President in a pawmpui a. Act puitling anga puan a lo ni ta a ni. Spinal cord hliam han nih takah chuan a hliamna chin hnuai lampang zawng kha a function mumal ta lo thin a. A tlangpui thuin kan hnung za ruh thla hliam a nih vang hian zun leh ek hi a buai tlangpui a. Chumi zun leh ek buai buaipui nan chuanin bungraw hrang hrang hi kan mamawh a, urine bag te, catheter te, diaper te leh chi hrang hrang kha kan mamawh a. Chung lei nan chuanin nitin mai hian sum tam tak kan seng thin a, hei hi thingtlang lama kan unaute harsa zawk te pawh hianin a an mang an pui tam tak a ni a. Tin bed sawr nei te a then chu a kaw hiau huau te, a kut phah beng dawn pan chhia vek tawh te, delh pawh delh ngam loh te an ni a, khang ho tan khanin hring nun hi a uau lo hle thin a ni. Chung ho tan te chuanin sorkar hi hmana turin kan nawr ve thin a. RPWD Act 2016 Chapter 5 chuan heti hian a sawi a, Health care bikah The appropriate government and the local authorities shall take necessary measures for the persons with disability to provide a free health care in the vicinity, especially in rural areas, subject to such family income as may be notified. Tih ah pawh hian sawi tawh ang khan chhungkaw harsa zual te hi chu free health care hi a han pe thei sila chu tih hi rilru a awm a. An mang ang ve thin em em mai a, urine bag te, catheter te a lo to si a, khatiangah khanin sorkar atang hian tanpuina chu awm thei se tih hi kan ngaihtuah a, an lainat awm tak zet a ni. Khawngaihin hei te pawh hi sorkar chuan sorkar emaw a ti theitu emaw hi chuan hma min laksak se tih hi kan duh tak zet a ni. Kan thiante zingah a then chu chhung leh khat mumal belh tur mumal nei lo te an awm a, thenkhat pawh home ah te an awm lawp lawp a, chung ho chuanin belh tur an neih loh vang chuan chung ho tan chuanin rehab hi keini ang wheelchair a awm tan hian kan mamawh em em a. Midangte thik vang ni lovin thenkhat chu an awm khawm thei a, home tur home te an nei thei a. Khatiang kha keini spinal cord injured tan hi chuan a la awm ve lo a. Khatiang hi nei thei la chu huhoin a inkawm hlim ve ang a, an harsatna te an inser tawn ang a, exer te an la ho ang a, tikhanin. Damdawi nge a mamawh ang engkim mai kha khatih khan a awm thei dawn a, an tan hian an hlimna mai bakah an dam reina, an hriselna kha khan a that phah dawn em em a, chuvang chuan rehab hi chu nei thei la tih hi kan duhthusam a nia, min pui thei a, rehab min siamsak thei tur hi chu awm se tih hi kan duhthusam a ni. Tin, sorkar hna lak chungchangah hianin RPWD Act 1955 khan Equal Opportunities Right Protection and Full Participation ah khan rualban lo tan 3% sorkar hna thun turin lo hauh sak a, amaherawhchu amaherawhchu 2016 ah khan 4% ah tihsan a lo ni ta a. Hemi bikah hian keini rualban lo zingah pawh wheelchair hmang ho hi sorkar a luh a harsa em em mai a. A chhan chu wheelchair hmang kha kan ni miau a, sorkar office pangai pawh wheelchair luh theih lohna a la tam em em laiin a hnathawk wheelchair hmang han lak hi chu sorkar tan pawh hian a lo harsa viau a lo ni mai thei a. Kan zingah hian kan society ah hian tunah hian wheel rualban lo huata sorkar hnathawk a lut hi pakhat chiah kan la nei a ni. Awle video te kan dah kim vek lo anga ngaihthlak tur chu a awm tho avangin a tawp lama rawn sawi pu nunga rawn sawi hemi rehab chungchang vel hi pawimawh ka ti khawp mai a a bik takin a mi ram hian awm thin a heti ang hi eh mi nawlpui hian tiang ang thil hi kan lo ngaihtuah loh a nih ka ring kei ngei pawn ka lo ngaihtuah thlen phak loh lutuk thin a ni a mahse hetiang a han thlir a han hmuh tak chuan eh mi ramah te an lo ngaihsak zia te rehab ah te ah awmkhawm mai ni loin ah exer te an lak tir a an theih ang angin ah thut tawp a khatianga awm tawp chuan hmasawnna tur a awm lo a eh hetianga an han tih pheuh pheuh a an theih ang tawk tawk a an thil tih theih te an ke te exer an han lak phei an han tih thin khanin eh hmasawnna tam tak hmuh tur te a lo awm thin a ni a ram dangah chuan ram changkang zawkah chuan state dangah te engtin nge an kalpawh engtin chiah nge an tih ka hre lo a hei hi. Thil ngaih pawimawh awm tak leh thil vei awm tak niin a lang a, tin chutiang bawkin kum upa lam te mi ramah chuan eh kum upa lam te old age ho te tan rehabilitation center te an siam a, chhun lamah an chhungte nan han enkawl hman loh te hnathawh a chhuahsan an ngaih chang te in tiang khan an va dah a, an in thiam takin an lo enkawl a, an hriselna tur te exer te an lo lakpui a. Inkawm hlimna hun te tin lehkhabu nen te tiang khan hmasawnna tur tam tak hi awm thin a, an nun boring lutuk tur kum upat lamah te tin ah rualban lohna hrang hrang nei te chungchangah pawh hetiang ang an ni tur khawhar taka an awm tlawk tlawk mai tur kha nun hlim takin an awm theih phah thin a chu chuanin anmahni a nghawng a tha zawngin tam tak a nei thin tih zirchianna ah te tin mithiam zawk tena an sawi hmang te leh tin ah a tawngtute ngei ngei nan sawi atang te pawh hriat tur leh hmuh tur tam tak a awm a hetiang kawngah te hian ah kan ram te la changkang chho ve zel ang a hmasawnna tur tam tak kan nei hian ka hria tun laiah chuan hei ah home kan tih mipui tam zawkin a home kan hriat thin dan te rehabilitation center kan hriat thin dan te chu drugs addict enkawlna ha a ni deuh ber mai a zu leh ruihhlo dang drugs te hetiang vanga buai te enkawlna hi a ni deuh ber mai a dik tak chuanin hei hi a tawng mawi lo ah min lo ngaihsak lo ula eh ruihhlo ti te damdawi te leh zu te pawh aniang chu heng hi mahni duhthu ngeia umm insiam chawp natna chi khat a ni ve a a ngawl an vei hnuah te chuan an duhthusam te pawh a ni lo ang mahse a pawizia leh a that loh zia hre reng chunga ti lui te pawn hetiang ang inenkawlna tha leh a ngaihsakna tha zawk tam tak leh lainatna tam zawk an tawn lai a, mahni duhthu ni miah lo a hetianga nun hrehawm tak leh a khawhar thlak tak hmang tena eh rehabilitation center te leh enkawlna tha zawk te leh mumal zawk te an dawng ve lo hi chu a han ngaihtuah chian chuan an mahni rilru tura han indah phei chuan a rilru nat thlak reuhin ka hria a, engpawh ni se he video te leh a hetiang lama hma la tute hmalakna hian rah tha nghawng tha a chhuah ngei beisei awm a tin ah an ni ho disability ho hrang hrang te ah rualban lohna hrang hrang nei te heng kan en dan te kan thlir dan te pawh hianin a danglam chhoh pui ve zel a rinawm a a bik takin han chhaihnawmna te tawngkam tul lo deuh deuh zawhna inzawh ang chi te hi chu a tul lo taka an rilru tihnat belhna mai a nih thin avangin kan sim a kan tih tawh loh hi a tha khawpin ka hria a bik takin naupang te ah zirtirna kan uar nasat a ngai hle in a hriat a ni. Engpawh ni se tun tum video tan chuan a ti zawng kha ni phawt mai rawh se. Brothers and sisters. Please stop think sorry for me and treat me like other human being. Disability is one of the part in life. We are all different, we are all unique, diverse and individuals. Thanks for watching my videos.